RS a rui hle. RS-a chu a video pakhatah a rui hle mai a, a awmna in chu an sawi ni tlatin a hria a. Video-a cover-tu hian hrilhfiahin amah a ruih deuh avangin in an sawi nia a hriat tak thu a hrilhfiah a ni. Thei a. Kawngpui hi a chep i ti ta deuh thut em ni? I va la deuh duh ve. Sa chu kan ten tu dawn em me? Enge ni tunah hian i awm dan chiang takin mi han report sak teh. Bige an sawi lo maw? Eh, an sawi lo no maw? Hei in sawi zawng i lo maw? Han in check vel teh eh. Nga ti i ke i ke khu nga ti nge khawi maw? E a dik lo e e e in hi an sawi aw zawng lo nangmah hi hi nangmah hi ni hi ramhuai an sawi che ni hi. A nget a nget lo chu nghing maw? A nget lo a nghing maw? Aw e in tawp chu. Heti mek lai hian a thil ken lai chu a in chhunzawm zel a, in tawh lo tura an tih hnuah pawh a in zel a ni. E in tawp chu. He a thil in hi zu ni lovin Coca Cola a ni a, Coca Cola a rawih thei em ni tia kan palai zawhna chu chhangin i rawih theih lo ve, he video ah hian lem a chang a, midangte tihhlim nan a rawih der mai mai a ni tiin thu kan dawng a ni. Sawi che ni hi. A nget a nget lo chu nghing maw? A nget lo a nghing maw? Aw e in tawp chu. Zolanu in cross ṭhui a awrh. Zolanu chuan a story pakhatah ṭhui a awrh a, he ṭhui ah hian cross lem a awm a ni. Mahse he cross hi mi tam zawk chuan an hmuh kan nasa hle a, cross hmuh kanin thil dang zawk ngaihtuahna a lut zel niin kan palai chuan a sawi. He cross kan hmuh kan ang deuh hian kan nunah pawh hian cross piah lam hi kan thlir tam zawk niin kan palai chuan a sawi bawk a ni. Mary Dawngi chu a live na ah RS a nge Taite a duh zawk tih an zawt a, mahse amah a inthlang daih. JLL Rosanga or Taite, Mary Dawngi ka thlang. Hetia amah a inthlan daih chhan hi amah a induh ber vang a ni thei mai angem tih zawhna chu a awm a. Mahse, amah a induh vang ni lovin icon lam a en ngai lo vanga thlan ngaihna a hriat loh vang niin amah vek hian a sawi fiah zui nghal bawk a ni. Kei chu icon ho hi ka en ngai lo a, hei an mahni tawp saw zai thiam ka ti tawp, hei a chhan chu live a kan zai tlang te pawh hian an aw a tha hlup hlup hlawm tawp a nih chu maw. An zai thiam vek mai, thlang tur bik hre ve lo, icon ka en lo a. Tichuan Mafeli nge hmeltha tih amah tih an zawh hian Mafeli a thlang a. Mafeli, Mafeli nge hmeltha i tih nangmah? U Mafeli maw? U Mafeli in tih chuan U Mafeli hmel tha zawk. Keini te chu hmel tha kan ni lei nem. U Mafeli chu a hmel tha a ni deuh tawp mai. Hmel tha nu a ni tawp mai U Mafeli chu min duat thei sia maw. Program kan inhmuh te hianin keimah ai hian a lo thleng hmasa ve ziah a. Chuan ka va thleng tlai ve deuh hlek thin a. Mahse ni chu announcer na nana chu keimahni ai hma hian a kal thin a maw. Ka thleng chiah hi min lo kuah nghal chut zel. U Mafeli bula awm chu nuam lutuk. Amah hi a hmel tha a hmel that mai bakah amah tawp saw tha ve hrim hrim a ni mai a, sawi thiam tawh lo. Heta tang pawh hian amah hi a induh ve hrim hrim a ni tih ngaihdan chu kan paih thei mai awm e. Amah hi a induh ve hrim hrim chu ni se Mafeli ni lovin amah leh mah hi a inthlan ngei a rinawm hle a ni. Aw let tlemin thu tak lam deuh han sawi ta ila tuna mi hi chu thu tak aw. Tun thla February ni 20 atangin Secondary Collection Centre kam Auction Centre ah sawhthing auction runpui tan a ni dawn ta. Sawhthinga sumdawngte tel vek turin sorkar an sawm cheu a, auction hi chiang 50 tanga tan tur a ni ang tih a ni a. Sawhthing hi an hralh thei lo mai ang a tih ngaihdan a awm laiin amaherawh chu tun tumah hian hmalakna hei a rawn kal a, chu chu February ni 20 ah hei hi neih tur aw February ni 20 atangin a nih hi. District Agriculture Marketing Committee te leh Coordinator bakah SCC duty ten a tul angin an buaipui ang tih a ni a. Ni e, hmunphiah chungchangah an insawi angin a ro an han ti zet nangin a hring atangin bei tan an tawk nghal deuh a, an tawk tan nghal deuh a. Chutah chuan sawhthing kha miin an lo kau ran ran a, thang kam a, a per ta e tia beih ramchang tam tak te pawh a lo awm thei dawn nia a lan laiin tiang hian chu thang kama chu an lo ih a ngul an lo sah tliah lawk sa khalh a kan han tiang e. Tichuanin ti hianin a lo ti ta a ni. Sawhthing chu tiang hian an buaipui chho va, an han lilam chho dawn phawt a, chiang sawmnga a inhniam a chhan thei ni lo vangin hei chhangtu an awm chho va, an ti chho nih chuan a leitu tur chu an awm chho tur a ngai la. Sawi tawh ang khan za za an lei hi chu i phut lo ila, amaherawh chu za 60, za 70 tal te an buaipui a, an lei chho thei nih chuan a leitu tur an buaipui an hmu chho thei nih chuan chu chu a vawikhatna atana hlawhtlinna ah kan ngaihsak thei ang a. Chuti ni lova za 20 30 vel chauh a nih erawh chuan hlawhtlin angin kan ngaihsak thei awm lo ve. He thil hi Zoram mipui tan leh kut hnathawktute tana thil pawimawh leh serious tak mai ni vangin han inhrilh darh te pawh a fuh viau awm e, February ni 20 kan thleng tep e. Tichuan, February thla chhung atan hian donation kan han khawn leh a, tunhma kan tih thin angin anmahni hi chiang takin kan sawi fak thei lova, a chhan chu surprise kan duh thin avang a ni. Chhungkua. Fate hla naupang ve te te an nei a, la chhuahsan theih chiah loh nuin a enkawl ngai. A pa ber hi damdawiin ah a awm tlat mai. Awm rei viau tawh a, damdawiin an awm lem loh chuanin mahni inchawmna tawk chu an thawk chhuak ve thei e. Mahse harsatna in a tlak buak a, an harsa riau a ni. Chuvang chuan anmahni. Tana donation khawn kan rawn ni ta. An tana pawisa pe duh a ni emaw? Khatiang tan khan Gpay number kan tar lang a, kan pawisa tling khawm ang ang kha an chhungkua harsatna a sut kian theih kan beisei a, engemaw zat engemaw chen chu a sut kian theih kan beisei vangin khatiang tawmpui duhna thinlung kan lo neih nih chuan he mite chhungkua tan hian pawisa kan thawh dawn nia. Sawi tawh angin chiang fakin anmahni kan sawi chuan an lo inhriat palh te khan A lo tlin khawm tam si loh te khan a van tlem ang reng tiang chi te kha tiang kha awm ve thei vang khanin ngaihtuahna dik lo kha kan tum miah lovin a put ve thei a, chuvang chuan kan in surprise thin a ni tih kha kan hriat ka beisei ni. Aw hei tunah hianin Mimi online shop ah tunlai sawi lar em em mai ah khan ka awm a, ka vun te enge dinhmun tih kha ka entir dawn a, skin analyzer ka ti dawn a, vun chhungril ber thlengin kan en dawn a ni. Anni hi training chhuak certificate nei thlap an nih avangin an rintlak em em mai a, doctor tam tak pawhin a an patient te helai hmuna an hmai dinhmun en dik tura an lo tirhna te a nih avangin kei pawh tunah hianin ka entir dawn a, aw lo thlir zel ang. Aw hei tunah hianin ka ka entir dawn a, hei hianin kan hmai a chhung lampang leh A pawn lampang lan dan kha hetah screen ah hianin a rawn ti lang dawn a. Aw hei tunah hianin Mimi online shop damdawi an zawhna zawkah kan awm a. Call ina a chawh zawng zawng a kha helai hmunah hianin lei theiin a awm nghal vek bawk a, a tha hle mai. Naupang atanga pitar putar thlengin an damdawi hman tura kha call ina a chawh kha helai hmunah hian an kawl vek a ni, a tha khawp mai. Sum nei lovin sak hmel a mawi zo lo, a hmel a chhia a chi loh a duh bik lo. Silhfen man to lovin kan mawi.